Indo pui pahnih na Tokyo bom thu Indo pui pahnih na kan soi hian thil thleng rap thlak bera kan soi thin chu Hiroshima le Nagasaki atom bom hmanga bei tu hi ani deuh zel mai mahse Tokyo khawpui bom thu hi a rap thlak te reng nen a lar lo ang reng fu mai Tokyo khawpui hi edi sang hazaruk chhovela din kha ania tunhma chuan Edo tia kau ani thin sang hazaruk somnga pasarih khan kang mai na sataka chuaka mihring nuai khatlai an thi ni a se ni a keini rama pulal lulan tunlaia sam thang khua vel a luah lai sang hazasari somni pakhat vel khan chiar pui hmasa beran lo nei to a mihring nuai som pathum lai an cheng to a sang hazakua somni pathum khan lir hing turu zet mai na soi peka mihring nuai khat sing li zet an thi le a sang hazakua somlia hi chuan mihring nuai somsari zet an khosale to ani Indo pui pahnih na lai hian khovel huap po a khawpui lian ro pui le changkang lutuk to mai hi an ni a an lalpa Emperor Hirohito a thut hmun ani boka a chhunga cheng te po anin duh deuh lar bik ani awme an en ton le an ngai san em em pathian biak taka an biak Emperor Hirohito hi keini ram hruai tu te anga intilal hlur mai ni lovin ma ni eitur pu chianga leilet siam thin ani boka hei tak hi Japanese ho chuan an ngai san le zualna chan po ani awm sin Japan ho khi zong an taimak wang liu liu a khovel ngai san lo khi an ni khop mai tlang ram cheng cheve tak ram zau bok si lawa khian an ei khop bu an thar deuh thei hrim hrim po khi amak ani sang khajakua somli chote kha chuan Europe ram tam jok ai ma khan an changkang jok dai ni in ziak tu then khat chuan an soi hial ani khatia British le America khovel mun sang sang ram colonies an nei the chu mai kha an thi ka an hausak chan khani khan an hretlata chungte awang chuan Asia khomwal puya thu nei tu berni tuma in do puya an han zuang lu chi khan in do long ngat po zathum don lai niin an thlawna teng le motor phei chu an nga viawang an thlawna siam then khata phei chuan mau an hmangna sa hle awme chutiang khopa nam rem hria le fing chu an lo ni to a mizopa ho phei chuan an han soi uar thiam mai mai khopa Japan ho chu mau hmuna ni thuman ria chuan ani li ni chuan an thlok chuak thei an ti hial thin mahse America an han chok thin urvei roka angam le ta i kho si lo sang ha jakwa somli panga kumtir lama kha chuan an ral thuam tam jok an hmang zo to a athar siam bel chu thiama se man ruan nei to lo Guam le Japan ram dik tak Okinawa le Iwo chiar kar te po America sipain an luak net to a Japan ram kho pui lian zual deuh deuh te chu an bom al dur dur thei to ani America la chuan ral thuam man sen rual lawin asiam chuak chur chur mai si thawna phei chu heti laia bombar lian ber chi B29 ngot po asang telin asiam chuaka sang khajwa somli panga January ni somni pakata chuan Japan ram run chungchanga mo phur turin Japanin Pearl Harbor an runa wanga phubalak chak ngoi ngoi America sipai General ro thap set mai General Curtis E le mai chu ruat aroni ta chi maya ani chuan March ni ko san jakwa somli panga a chuan B29 Super Fortress an ti hli mai zathum somthum pali lai mai chu an bom phur thei tam ber phura Tokyo khopuya wathak turin thu a han petate renga ni ko March jana chuan an thlok chuak ta dur dur maya an thom ri wa ngot po sarkar te nau tan chuan kan tlome han ti na tur pop hian kol hok rual pem tur ang mai hian an thum phei ta huaw wow maya an thom han rap thlak dan zia chu thil dang nena han te kin dan tur po hi a awm lo dar khuang lian zatam tak hi a rualin vori vung vung sela ang thei ber awme heti lai hian Japan lam hian fighter anei mumal to lo la nei nual po ni se America bomber rual hi an thlok niam em maya fighter tan be an har sa don lutuk Tokyo khopui chule chantu nei lo beram an soi ang mai hian America bom chu ado lung tu bo tor ta chor chor maya lir hning tamna ram ti taka thing hmanga sak ina tamro pui si America bom thlak hola chu akang chua chi alo ni bok ne khopui pum pui mai chu akang al ta hlu hlu maya zan thil ani na wang wangin an han run wang lai tak tak chuan mai khu hian khopui po hi a hlia vek thei hial in an soi Japan kang thel pol te chuan thei top an han chuana a beidon thlak hle awme
chung lama la chuan B29 rual la chu sial sir phing philip in chu ang mai hian bom thlak zo ho tur thlak mek le ron thleng thar an vir hut hut maya Major General Curtis chuan Pearl Harbor phuba chu ala hneh ngei mai atu khu alo var meu chuan Tokyo khopui mihring singriat sang kwa lai chu an lo thi reng maya ziak tu then khat phei chuan nuai khat le nuai hni lai in kar thi ni in an sei bawk Japan Red Cross lam chuan singriat sang kwa zahni thi in singli sangthum zasari somriat pakua in hliam an tuara nuai khat chuang in nei lovin an om ni in an report ani hei hi a hnua Hiroshima atom bomb an thlaka thi ngal ai khan an tam zawk ni in Japan mithiam te chuan an chhut ani mihring makta duai sari zet omna kha sang hajakwa somli panga September tha a chuan nuai somthum panga a an tla hniam dawr mai reng ani khopui in tam zawk po akang mam puk mai heti khophian che chhenhe ma sela a hnukum som pakua a han liam meu sang hajakwa somruk pali a tekha chuan khovel in fiamna kut ro pui Olympic Games an thlenga khovel ram sang khwal zin mi te chuan Tokyo khopui ro pui zia le changkan zia an soile sup sup to zuk nia tuna khian mihring engza chi nge cheng kan thelawa makta duai som panga lai an tin arin om to ani